E Pazir. Umm. E kha i bial pawn feh chhuah. TKP kalin kan lo hria. Tah khan engmaw chet sual te kha i neiin kan lo hria kha. Chanchin chiang zawk a hriat thei ngem? Aw, nia tuna kan dinhmun chin chu ka hriat theih mai ang a. Aw. Hei Lungmawi Unit TKP te hi Chawngtui Sahib Hlawh turin tun inrinni khan member 38 vel kan kal a maw? Aw. Chu chu hei hlim takin program te kan hmang chho a. Helai Chawngtui han thlen takah chuan Tahpial District ah hianin thil engemaw han hmuh tur leh i vak hi awm lo a, Chawngtui ah hianin hemi Maicham Hydel Project leh Purun tlang kha ni mai a. Aw. Chu chu niminah te tukinah te thenkhat Purun tlangah te kan han kal a. Tichuan kan haw lam hi Maicham hi motor a zu thlen theih mai kha nih bawk avangin thalai te khan en an lo chak bawk si a. Aw. Chu chu a zu kal ve zuk ila thla te in lang kan leh leh mai dawn nia kan ti a. Aw. Tichuan Chawngtui atang hian Khua leh chan ve velah kan chhuakin ka hria maw? Chuan hemi Maicham Hydel Project en tur chuan an dai lawk atang hian pen thlakna a awm a, kan peng thla ta a. Anni tuna che sual hi Pu Thanvela fapa Samuela a ni a, a kum zat hi ka hre lo 70, 18 vel bawr a ni a. Chu chu anni hi two wheeler keng te an nih vang khan an lo thleng thla hmasa a. Kan han thlen ve te chuan hemi Maicham lui atanga tui rawn khawh thlakna kham sang deuh mai tang hian tui lo khawh thla chumi chu khawh thlakna chiah chu li a ni ta a ni. A li chu zau pui ang chuan a lang lo a, mahse tia en ai khan a lo zau a. A bial pup a, a lo thuk em em a lo nia. Tah chuan thian pali vel a ni, midang pawh an cheng lo. Thian pali vel khan lo cheng a, tichuan he tia hleuh kual hi a tum aniang an tia, khami an hleuh kual tur kha hleuh chhuak zo lo kha chau ta mai a ni. Chu chu min chhan ru min chhan ru rawn che rawn au chu lan tia a velah hian engmah mau leh thingtlawn pawh han tih tur hi a awm lo reng reng a. Lungpui khawk rawk leh kha tiang vek kha a nia. Tui lian in a rawn len hlak thing chhum bung ang te kha a awm ang te kha kan han vawm lut a. Mahse, a va chhan tur apiang kha a lo beng berek a, a pian khan anmahni pawh khan tla mai dawn zel bawk sia, a lo thuk bawk sia. A chuti chu a khatia nih kha chuan a ngaihna awm lo. Tia hah em em in an lo chhuak zel bawk sia. Tlema chauh deuh te nghak ila kan han ti a, a pil ta kha a rawn lang leh ta lo reng reng a ni. Chu chu kan zingah hian tui thiam reng reng kha kan lo awm bawk si lo a, tui lut ngai reng reng kha kan awm si lo a. Chu chu tihian hei khua kan han chhawn a, thalai eng emaw zat an lo chhuk thla a. Tui hi chu luang chhuak tho na chung hian hemi li hi a hnuai lampang hi a lo chir a niang. An han tih hlek khan an nu zel sia hnuai lam hi maw? Chuan hei chung thleng hian kan la hmu ta lo a ni. Tlak vel chiah hi sana kan lo en lo a, chuan 12 ni tawh a, dar 11 inkar vel a niang. Ka ring dar 10 leh a chanve maw? A lai vel bawr kha a nih ka ring a maw? Chu chu tunah hian kan la zawng mek a, rorel dan thiam pawh a har viau a. Chuan ka rin dan chuan ti hian ruang te kan han la chhuak ang a, Chawngtui lamah hian kan kir leh phawt ka ring. Ani chuan a lai nge Helai atang hian ru kan hmel hrang a, lai kan lo chhuah hun tur chu hriat lo a ni. Samuel lah a nia Pu VL Thanvela fapa a ni. Amah hi Chawngtuiah te lo han awm reng tawh thin kha nia, Hmingtei te hmelah maw? Anmahni pawh hian khua leh tui ang tak takah an ngaih kha nia. Aw chu chu tuna kan dinhmun a ni, an la zawng mek a ni. A ni chu aw. A zia lo hle mai. Aw le.